inhriat ṭan tir ve khan hei a hmain mite chuanin romantic ve deuh hlekin ih khatah kha chuan engmah kha la awm chuang lo nih chu ih chuanin kei chu hei thian ang khan kan inkawm ho vek a nih chu chuanin umm enla chuanin enge kha chuanin ka birthday heti nana chuan status velah te khanin hei Enge kha i status ah khan kei chu birthday velah te chuanin hei hei reels reels vela kan hmuh ang chi maw ilo ih reels vela kan hmuh ang chi enge kha hei romantic deuh deuh a an kal an kal dawn an kal an kal Kawngah te rose vel te leh candle vel an lo dah thup ang hi tiang ang chi te hi an an in surprise ang hi ih kei chu birthday ka birthday ah chuan min ih ni ve se ih ui ni ve se aw kha ka ti ve a nih chu maw chuan hei tah kha chuan hei thian ang khan kan la in en leh chu chuan chuanin. Tiang ang khan hei ka chak ve nih chu hei reels vela an lo an in surprise ang vel hi maw kha kha ka ti ve a chuanin amah te chuanin a tukah en lo lo min lo en lo ve ngei a chuan hei khatiang kha min lo surprise em em pawh khan chuan loin enge enge min pek kha pangpar kha min lo pe ve ngei maw chuanin. Hei an kawnga rose dah te chu engtin nge lo mi ka re theih lai nih kha tunah pawh pawisa ka nei chuang lo nen engtin nge ang ang. Aw khatiang ah te kha chuanin i. Ka puk chawp dawn a mi a. Aw a chak awm ve lawm khatiang te kha chu hei reels velah kan lo en ve a chuan. A chuanin pangpar leh chocolate hi min pe ringawt a nih chu maw chuanin eno pangpar leh chocolate kha min pe chuan chuanin a hnuah khan a lo in a lo in khatiang khan min surprise ka elo nge min surprise loh ve hei min surprise Ka sawi atang khan hei min en lo ve ni chu chuan a hnuah i enge kha i fai khitlai hmun en lo nuam deuh kha khatlai kha i en lo a lo en lo ve ngei a min surprise ve na khan khawi khawiah nge i kal i kal chak a tikha tia hriam chuanin enge. Khawiah nge kal chak a? Tia chuan a kei chu a kei chu hmun thawveng deuh nuam deuhah ka kal chak te kha kan ti ve vel ni chu kal chak tak tak ka kal chak tak tak chuang pawh kha ni chuang miah lo ni chu. Kal chak tak tak lo chuan ka sum i ti hek a kal chak tak tak lo chuan ka sum hekin tikhan i ti. Chuanin Eno enge i khawiah nge kal chak te a kei chu hei hmun tho ka ka in la ril ve vel ka zak lutuk ka in la ril enge i nui ka in la ril ve vel ni chu chuan a kei chu hei chu kei kei te chu khawiah pawh hian ka tlei thei vek ta ni chu mahse hei khatianga an tih velah khan khawiah nge i kal chak te i nei em tikhan ti vel chuan. A kei chu hei i intih thawven ka chak a, i in refresh ve te kha ka duh a, kan ti ve vel a maw chuan. Chuan kalna tur kha enge Lal Krista ni suh chuanin ena kalna tur kha chuan a i thiante kha i zawt tawh chuan a thiante kha khawiah nge Chuanin khawiah nge kal kalna tur tih vel kha hei a en lo ve nih chu chuanin ih a thiante kha a zawt ve chuanin ik faiah khan min kalpui nih chu chuanin khawi en lo umm kha ik faiah khanin ih ih a hmain ih eng nge kha an an ih khitlai kalkawngah khan Ih ih aw aw a bialnu kha kha ih sahlum a tum tih vel a kut a sa tih vel khatiang ho khatiang rawn lar chhoh lai kha nia chuanin ka hlau lutuk a hre em chuanin enge khami lai khanin engtin nge aw chuanin min min kan kal ve ngei a ni kan zak ve lutuk a nih chu chuanin kan chho a chuanin ah chuan chumi hnuah chuanin hei. Tu vak mah kha khami ni khanin an lo kal si lo a, mi kha ka hmu lo lutuk a chuanin ih chuan tu vak mah kha hei a tlawh tun tam theih em khi maw ICFAI chu chuan ei chuanin aw tla hlum an tla hlum tawh mipa leh hmeichhia kha kha hrim hei ih ka ngaihtuah a mi hi an awm si lo a chhanah hian hei min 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 thah a tum a mawn le tih ang khan ka ngaihtuah a ni chu ka hlau tel tuk a hrem chuanin hei Mahse, an lo in la romantic ve kha a lo nia hei, tumah kal phal lo, tumah kal lo turin i enge tumah Ka book a ni a. E a book a nih chu aw, ang khan a lo book ve ni ngei tur kha nia, kei la ta pek khan tumah an lo kal si lo, tlawh tu dang an awm bawk si lo a, hei kan la inhre chiang vak bawk em em si lo a, Hei min hruai eng engtin maw ni hei hmeichhia chu kan lo chak lo bawk sia min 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 tha te kha tum vel ang a tih ang kha rilru ka nei nih chu keimah te kha hei ka hlim chuang lo ka nui tha thei lo hrem khami boruak vel kha awm lai kha nei sia mahse tun hnuah a sawi tun hnuah hei an sawi leh khanin a nuih zathlak thil hi hei ka a lo at thlak mang i aw te ka te hrem. Aw hei lo book a lo in la book ve tih kha ka hre si lo va hrem chuanin a ka ni za chuanin tumah khan kal bawk si lo a kan hawi kual vel a a reh thup bawk sia hei sava hram tih vel chauh kha a awm bawk sia chuan englo a ka zak kha mi kha chu a chutah hei. Kut inkaih ringawt pawh kha kan la kan la kan la zak a nih chu Shem hei. Ui ka zak lutuk te a hnungah amah kal hmasa a kei a hnungah min kal tir nih chu ui ka ka tha ka rilru na tawp ka ngaihtuah let leh hian chuan chuanin a hmaah ka kal a chuan ka hlauh ber chu chu pangpar min pek tur chu a a rek sek kha ak bawk sia Shem hei hmanrua te kha a ka mawn le ka ti rum rum a nih chu chuanin ih Thahan lo ding lawk rawh tia chuanin kalkawngah khan kal a, amah khan hma hruai a hnungah khan ka zui ve det det a nih chu chuan bag ah khanin ih lo ding rawh ti bawk sia kha ka tia ka ngaihtuah vung vung chuan bag atang khanin hei silai te emaw.